Le kan crusade zan thumna kan lo thleng a, inkhawm pawh hei kan tha viau zel a. Ka rilruah chuan hemi kan Pathian thuchah hi thalai pual deuh te a nu ho leh kohhran nawlpui anga kan ei theih ang chanchin eng eng emaw kan dap khawm a. Zanin hi ka rilruah chuan Kristian chhungkaw lam hawi sawi hi a thain kan ring a, nu ho ten Kristian chhungkua kan vei a, Amaherawhchu, a ke pakawiin kan sawi hman lo vang a, a khaikhawm nan chhungkua leh chhandamna tih thupui hmang ila, mahni chhungkaw lam hawi zawng pawhin ngaithla ila, Pathian thui ngaithla ang u. Nova te chhungkaw chanchin chhiar lang ila, Genesis bungrukna chang sawmpariatna, Amaherawh chu ka thuthlun chu i chungah ka ti nghet zawk ang a, lawngah chuan i lut tur a ni, nang i lut tur a ni a, i fapa te leh i nupui te leh i fapa te nupui te pawh i hnenah an lut ve tur a ni. Tin, mi hausa te chhungkaw chanchin tawp lam ngaithla leh ila, Luka bung 16na chang 27 atang hian, Tin, ani chuan, A nih leh ka pa, ani chu ka pa in a kaltir tur talin ka ngen a che. Pianpui mipa panga ka nei si a, he ka awmnaah hian an lo kal ve dah ange, thahnem ngai takin hrilh teh se, a ti a. Abraham erawh chuan, Mose leh zawlnei te an nei alawm, chu mite thu chu ngai rawh se, a ti a. Tirani chuan, Ka pa Abraham ni lo ve, mitthi zinga mi meuh an hnenah kal zawk sela an sim ang, a ti a. Tirani chuan a hnenah, Mose leh zawlneite thu an ngaih loh chuan mitthi zinga mi tho leh mah sela an awih chuang lo vang, a ti a, ti a. Lalpan kan zah tara thu malsawm rawh se. Amen. Le kan chhiar tak atang khan he Kristian chhungkua hi kan ramin kan vei a, kan kohhran nu ho te mei tuah te a alh kai a kohhran min hliau a, tunah chuan Kristian chhungkua hi kan synod Pumpui ang pawhin kan hmalakna kipui pawimawh te zinga mi ah chhiar tel a ni ta a. Tin, chhungkaw hapta hi September kar tawp ber hi kar tin aw thla tin leh kum tin ih kan hmang ta a beirual apiangin. Tin, Sunday School ah te Kristian chhungkua kan zir tawh a, nilai zanah te pawh kan zir tawh a. Tin, Synod huap angin Family Guidance and Counselling Centre kan ti a, chhungkaw tlawh kim zawnga, chhungkaw luh chilh zawnga rawngbâwl hna district tinah kan inzirtir a, hei hengah te pawh Counselling Centre kan nei a, heng te pawh hi chhungkua leh mimal ngaih pawimawhna atanga lo chhuak a ni a. Zaina erawh chuan a ler deuh a khaikhawmna tur atana sawi kan duh chu chhungkua leh chhandamna tih hi a ni a. Hei Nova te chhungkua kha kan chhiar lang a, chhandamna kan tih hi thuthlung hluiah chuan chhanchhuahna, Nova te chhungkaw chhanchhuahna, chhandamna tih te pawhin kan sawi thei ang a. A hun lai khan Pathianin Nova kha lawng tu turin a hrilh a, a dung leh a vang, a san lam a hrilh vek a. Tichuan Nova'n lawng a tu ngat ngat a, Putar lawm a sawi dan takah chuan Nova lawng tuk hi miten an hrethiam lo va, Nova lawng tu tu tawh suh. Hei, mite pawhin an tu lo, khawvel chhungkaw changkanna, chhungkaw hmasawnna ngaihtuah ve zawk rawh, i fate nun dan tur changkanna lam an ti a. Noah chuan Pathian thutiam a daw ngai lo a ti a, nitin lawng a tu a. Pu Chawngkhuma phei chuan a fate pawh an zak tawh a ti alawm, ka pa lawng tu tu tawh suh, i pan eng nge thawh an tia, lawng a tu tih reng mai kan zak tawh an tia, an phun nawi nasa khawp mai a, mite khan Noah khan hmu si ta, a lawng tukah te khan an lo va dai kal thin an ti alawm, Noah zing tho hian ek thing hi a thiar a thiar mai nia ti a. A mu chiang awm khawp mai a, chu chu thawnthu a ngaihruatna a ni a. Tichuan lawng a tuah tuah a, mite hmusitna karah khan kum za a rik a ral khan Nova Tubauri a reh chuan ruahpui van awn a lo sur ta a ni tih kan hria a. Chutah chuan Nova lawng chhungah lut rawh. Nang chauh i lut tur a ni lo, i nupui a lut tur a ni. I nupui nen chauh in lut tur a ni lo, i fapa te an lut tur a ni. Tin, i monu, i fapa te nupui te pawh an lut tur a ni. Lawng chhungah chuan inchhungkua kim biaiin in lut tur a ni tih hi Pathian thutiam a ni. Lal Isua'n chhandamna lawng min tuk sakah hian nu leh pa chauh kan lut tur a ni lo va, kan fate, kan mote, kan tute, kan zavaiin Lal Isua chhandamna lawngah hian chhungkua kan lut tur a ni. Tih chu chuan a kawkin a lang a. Amaherawh chu kan ramah hian nu te Pathian faka lam tualah kan lam kan lam lai hian kan faten inkhawmna chang an hre lo. Pa te kohhranah rawngbawltu tangkai tak kan nih lai hian kan faten veng mawng lamah zu an rui an rui. Chuvangin he thu hian kan ram chhungkua te hi min cho hle mai. Lawngah nang chauh lut suh. Inchhungin chhandamna lawng in lut tur a ni. Han sawi leh ta ila Nova kha Pu Chawngkhuma sawi dan chuanin thawnthu a nia, a ngaihruatna a nia. Mite hmusit em em kha a nia. An sawi sel a, tui a lo let meuh chuan a ti. An khawlai kha ngal thlenga tui dai tur a nih pawh khan tui let dawn tih ngaihna an la hre lo va. Tlangval pui pui khan tui an khuap a, tui kuangin beng thum pup pup mai a ti a lo. Mahse tui khan a rawn chim sang zel a, chim sang zel a. Kawng thleng zak thleng a dai tur a nih khan chuan tui chim loh tlang lamah khan an tlan chho hum hum mai a ti. Nova leh chhungte chu le mi pariat lawng chhungah khan an lut that mai a, tui kha tian a san ang zel khan lawng kha sang an leng delh delh mai a. Noah te chu zai tui tawk chauh mai mi pariat an nia Zafeta te Hama ten khuangpui leh khuang ten chum chilh a, chu luipui a pil ta te chuan chatuan ram an thleng tawh lo ang tih hi lawng chhungah an sa dup dup mai a tia lam. Noah kawng min hawn rawh. Uih puam ṭek chu lawng tu hman tawh lo. Khatiang khan an rawn au hut hut mai a. Tui let kha a lo kam khan Noah te chhungkua khawmualah an rawn chhuak ta a. Hetah lawngtuk lai an hmusit em em. Noah mi mawl, tunlai changkanna pawh ngaihtuah ve hman lo, lawng tu tlut tlut ti a. Mite deuhsawh leh nuihzat Noah kha Khawvel a lal ber a lo na tih a lo ni ta ringawt mai le ti. Thlan lal pawh a ni lo, a lal ve tawp mai a ni. Mihring dang an awm lo. A fapa te pawh kha lal fapa an lo ni ta ringawt mai a ni. Chu a ngaihtuah ila. Pathian thu hian kawh a nei a, zirtir a nei a. Tunah pawh hian kan Lal Isua chhandamna kan hmu a, kan piang thar a. Pathian thu kan awi a, kohhranah kan inkhawm a, rawng kan bawl a. Khawvel mite chuan inkhawm tlut tlut, Bible chhiar tlut tlut, khawvela changkanna pawh ngaihtuah hman lo, he mite chhungkua hi, he mi hi, he nu hi an ti a. Mahse Pathian thu hi khawvel miten ti tak hian min nuihzat laiin kan la thi tlang dawn. Khawvel tawp hunah kan la mang ang tlang dawn. Chutah chauh chuan ringtu nih hlutna hi Kristian nih hlutnai khawvel miten an la hre dawn. Chuvangin Lal Isua chhandamna te pawh hi chutiang chu a ni a. Heti hian ngaihtuah zui ila, vanah khian nunna bu a awm. Paul-a'n a sawi a, Philippi-ah khan nunna bu a hming chuang te nen a ti a. Tin, Mosia khan heng mi Israel te i hruai loh chuan lehkhabu a ka hming i ziak kha min thai bo sak rawh a ti a. Tin, amah Lal Isua ngei pawhin vanah in hming ziak a nih avangin lawm rawh u a ti a. Hei khawvelah chuan ration card kan nei a, Champhaiah te pawh Mizoramah India ramah ration card chhung tinin kan nei a, chhungkaw hming tah chuan kan chuang kim thup thup a ni. Tin chhungkaw thenkhat chu mahni chhungkaw aia tam te kan ziak duh a, kan fanu pasal nei tawh te kan la khung hram hram a. Engvang nge chhungkaw hming hi ration card ah kan chuan kim thup thup? Engati nge thahnem kan ngaih em em kan tih chuan vai buh kan khul hnem duh vang a ni. Ration card atanga vai buh dawng kan nih avang khan ka ngaihtuahna awm chu lei ration card ah vai buh Khatianga khul tura therem kan ngaih chuan van ration card ah khian vanah khian nunna bu chhungkaw hming ziakna a awm a. Khitah khian kan chhungkaw hming kan chuan kim leh kim loh kan ngaihtuah ngai em? Chhandamna lawngah khan Mami a chuang em, Mama a chuang em, kan tute an chuang em? Khitah hming an la lam dawn, chhungkua kan awm kim ang em? Hei JM Black-a hi Sunday School zirtirtu a ni a. A Sunday School-ah chuan hmeichhe tleirawl pawr ang pheng phawng hi a lo kal ve thin a. JM Black-a'n chhandamna thu a sawi lai khan Chu tleirawl chuan mittui hi a lo hru a lo hru thin a ni. Chawlhni vawi thum chu hmingan lama chu tleirawl chu a lo kal ve ta miah lo mai a. A kha kha tleirawl kha chhandamna thu ka sawi lai mittui hru hru kha engati a awm tak lo, ka va zawng teng a ti a. An in a va zawng a veng bawrah a lo awm a, chu tleirawl chu nasa takin a lo dam lo kha a lo ni a. A khum bulah la thu a, a va thu a Zem Black-a chu. Mami, chawlhni vawi thum lai mai Sunday School i lo kal tawh si lo a, hei ka rawn zawng che a, natna khumai lo awm a ni maw? tiin a va kan a. Chu tleirawl te chuan, Ka pu, khawvel Sunday School-ah ka hming i lamin awm tur ka awm ve tawh dawn lo. Mahse ka pu, khitah khian hming an lam anga awm turin ka kal dawn asin tiin hlim em em mai khan a lo sawi nen ti. Zembla ka rilruah chuan a lut ta hle mai a, inah a hawng a, hla a phuah ta a. Lalpa tawtawrawt a ri khunin hun bi awm tawh lawng, kum khuain chiang takin khua var tawh ang. Leia mi chhandam tenawm khawm hunah khita hming an lam hun chuanin ka awm ang tih hla hi hla chul lo tur hi chu tleirawl chhanna atang chuan a phuah ta a ni an ti. Khitah khian chhungkaw hming an la lam dawn. Nunna bu Chu chu chhungkaw tin te hian he lei ration card mai maia chhungkua kim loh kan hlau a, job card mai maia chhungkua kim loh kan hlauh chuan a aia a let sing eng emaw tia pawimawh zawk khitah khian kan awm kim ang em tih hi kan ngaihtuah ngun a ngai khawp mai. Hei nangmahni khawchhuak. Reverend Silian Hmingthanga Mission Vengthlanga awm kha sang sanghnih 16 a thi ta kha mak ve deuh chu an sawi chu thingtlang kilkhawr tak hmeichhe tleirawl bawk khan van khi a thlir a an ti. Gate hi a lo inhawng huau mai a, chutah chuan van tirh koh An lo chhuak a, lehkhabu hlai pui pui an keng a tiin a sawi a ni. Lian hming thang a an ti a, a lo kal vut vut a. Nunna buah khan a hming a chuan leh chuan loh a va en a, a hming a lo chuang a, lei lam a rawn hawi a, bai bai a ti a, gate an khar a, ka hmu zui tawh lo tih kha a lo sawi ni awm e. Khawi khua nge tih an sawi kha ka hre tawh lo. Kha khan an chhut a, chu hmeichhe tleirawl hmuh darkar leh Reverend Silian hminga thih darkar kha a lo in ang reng an ti alawm. Chuvangin i ngaihtuah ang u. He khawvelah hian Pathian pawh be hman lo khawpin kan buai em em a, van lam pawh kan thlir hman lo va. La phuahtuin nilengin van kalkawng chu ka ngaihtuah tih laiin keini chuan ka pa in chu a chang changin ka rilru a lang ti tawk vel hian Pathian thu kan awi a. Nitin sum leh pai ngaihtuahin duham reng rengin kan khawsa a, a tukah kan thi dawn. Kan thih chuan khi lamah khian hming ziak leh ziak loh kha pawimawh ang. Chuvangin leia tha taka kan kawl tur chu khitah hming an lam hun chuanin kei ka awm ang a ti a, chhungkaw tinte kan inbuatsaih a ngai a ni. Chumi atan chuan enge kan mawhphurhna? Nichina kan chhiar kha mi hausa leh Lazara te enge ni an thi rual deuh thaw nih kha. Lazara chu khawvelah pan bawm khah luk, ui ten a pan an liah sak. Mi hausa te inah pawh leng thin. An sawi dawhkan hnuai chawmal tla te a chhar thin. Mi hausa ten lainatna leh khawngaihna an nei lo. Tichuan an thi dun ve ve ta a, kan hriat sa vek kha. Mi hausa chu hrem hmunah a kal a. Lazare chu a pa Abrahamang chhungah vanah a kal a, Lal Isuan a ti. Tah chuan mi hausa chu nasa taka tuarin a pa Abrahama vana mi khan a au a, Ka pa Abraham, leiah khan unau mipa panga pianpui ka nei a, An thih hunah chuan hetah an lo kal ve ngei ngei dawn sia he hrem hunah hian van atang khan Home Crusade min va neih sak teu te anih kha kan chhiarah khan vanin an phal tawh lo reng reng he leiah tunlai tawngin sawi ta ila leiah upa te pastor te thuhriltu te an nei an thu lo ngai mai rawh se an tih tluk a ni. Mahse Miausa chuan mithi tho leh ngei kha kan inah chanchin tha va hrilh teu, home crusade min va neih sak teu tih khan an hote thu an awih loh chuan mithi tho leh pawh kalsen awih chuang lo ang. Nang chuan i dam lai khan thil tha i thlang a, i nuam sa a, tunah chuan i na a nih kha an ti. Hrem hmun lamah chuan van hi an thil kawm tawh a nia. A ka tihdaihna tura Lazara khan a kut hmawr tuiah chiah se, ka ka tihdaihna turin rawn far rawh se tih pawh khan a dil tlem teh reng nen an phal lo reng reng vanin. Enge tah chuan awm kan tih chuan leia an awm lai khan chhungkua a ngaihsak lo, thlarau lam nun a ngaihsak lo. Inkhawm a ngaihsak lo, Pathian a ngaihsak lo. Mahse, hremhmuna luh meuh chuan chhungkua a vei hnuhnawh ta a ni. A unau pianpui mipa panga te kha vei hnuhnawh ta, Home Crusade a rawt ta ruai mai a theih tawh loh. A pawi hle mai. Reverend Birama Reverend Biram a awm a, inlarna a hmu a, kha mi hausa kha a hmu ni awm e. Lehkhabu booklet a ziak a, Message from Hell to You, Hrem hmun atanga lehkha thawn tih hi a ziak a, in chhiar tawh em aw? Kei ka chhiar tawh a. Chuta Biraman a ziak dan chuan, Kha mi hausa pa kha ka kawm a tia lo. Inlarna Bible in a hming a sawi lo va, kha mi Osapa khan a hming min hrilh a ti, Dai fak a nia, ka thih khan kum 36 mi chauh ka ni a ti. Tichuan hremhmuna kan lut zet mai chu lo hmang an thlak hle mai a, lei a chhungkua te kha ka vei ta a, ka awm nan lo kal dawn tih ka hre sa reng mai si a, kan chhungkaw nun dan ka en in Vanram ka dil a, an phal tawh der mai si lo a, ka rin ang ngeiin ka nu te ka pa te ka pianpui te khan thih chuan eh hremhmun a lo lut ta, chhungkua hremhmun a ka inhmu khawm zet mai chu eh kan hnapui ber chu ka pa sual rawn a nia tih a lo. Kan unau hian ka pa kan sual rawn a, ka pa, engatinge khawvela kan awm lai khan sum leh pai ringawt, zirthiamna ringawt, khawvel thila changkanna ringawt khan min zirtir a, thlarau lam nunah harsatna kan nei a i ngaihthah a, enteh, kan ina lo leng thin. Kan hmusit em em pan bawm kha Luke Lazara kha a pa Abraham ang chhung a awm a, nuam zawng zawng neihna hmunah keini chhungkua chu hei chatuan chatuana hremna kan awm dawn a nangmah vang a ni tia ka pa khan min ngaidam ro mama mami tia kan ngaidam thei tawh si lo a. Ka pa kan sual hrawn zawh unau kan insual a, unau kan insual zawh mahni leh mahni kan inhua a, kan inpawtsawm vek a, kan pum leh pual thin si a. Chuvangin hrem hunah chuan chutiang chuan hna kan nei ni tiin a sawi a ni. Zana hian ngaihtuah ila, Hrem hmun lamah hian kan fate'n min sual rawn ve mai tih hlauhawm deuh mai a nia. Khawvel hi tian a changkang tial tial a, kan ram te pawh hi a changkang tial tial a. Pathian thu hi miten an ngaina lo tial tial a, Lal Isua te hi kan kan nunah te tial tial a. Thenkhat chuan Kohhran te kan hmusit a, kan sawisel a, Lal Isua te pawh i fiamthu thawh nan kan hmang hreh lo a, i la thi dawn a nia aw, ngaihtuah rawh. He khawvel hi a hral ang a, kan hun leh kan nun te la tawp dawn a, chumi hunah chuan enge zana kan thusawi pawimawh zia hi kan la hre dawn. Zirtawp zana kan sawi ang khan Hrem hmun hi simna hmun a ni. Simin awmzia neih tawh lohna hmun a ni. Hrem hmun chu piantharna hmun a ni. Piantharin awmzia a neih tawh lohna hmun a ni. Leiah chuan thi rawh tih hi a han chhia nia. Kan kawm ngeih ber te hi thi rawh, thi rawh ti ila min kawm tawh ngai lo ang. A duh che em mai min ti ang. Hrem hmunah chuan thi rawh tih hi an tha ber an ti alawm. Thi nan zawnga thi an chak lutuk a, an thi thei tawh lo. An dam thei tawh bawk si lo. Chutiang hmun chu tuna kan nun chhung lei lo te hian kan hma bak a ni. Hlaphuah tuin inbuatsaih hun nakin chhung hian a hmangaihna chu ring la tih ang khan he chhungkua kan neih chhung ngei hian keimahni chhungkua theuh hian khi lamah khian chhungkaw hming a chuang kim em? Khita hming an lam hunah hian kei ka awm ang a, kan nu awm ang, kan fate an awm ang ti thei turin inbuatsaihna hun Pathianin min pe mai a ni. Engvai nge naktuk hi Lalpan a pek duh che? I duh am nan a pe reng reng lo che. I inbuatsaihna hun atan a pe che a ni. Juda Lal Hezekia kha a dam lova thi dawn ta a, Zawl leh Isaia lo kal a, I dam lo hi i tha chhuak dawn tawh lo, i thi ngei dawn, i chhungte khawsak dan tur rel fel rawh ti a ni. Hezekia chu lal ni mahsela chhungte khawsak dan tur kha lo rel fel aw zawng lo hawi a, bang lam hawiin a let a, tawngtai ta ngat ngat mai Pathian hnenah ngaihdam a dil a. Pathian a khawngaih a, a dam chhung ni te kum 15 na pawh sei sak ta nih kha. Zanah hian nu leh pa te pawhin ngaihtuah ila, heti thleng thlenga damna leh hriselna Pathian i min pek bing min pek bel hi engvang nge kan tih chuan kan duh am nan min pe miah lo ang. Chhungkua kan rel felna hun atan kan chhungkua hi khita hming an lam huna awm ti tura ka inbuatsaihna hun atan min pek belh ka ring. Lal Hezekia pek belh na chhan pawh kha kha tih kha a ni, a chhungkaw rel fel nan. Chuvangin China hian in ngaihtuah ila, chutiang a nih chuan engtin nge chhungkua te hi kan inhruai ang? Nitin Lalpa pawl turin kan inzirtir a pawimawh. Tunah hian kan Chief Minister khuan Champhaia chhungkaw pakhat hi rawn thlang chhuak ta sela, in chhungkaw kha tlaitin dar rukah phone in ka rawn biang cheu ang a, in chhungkaw tih tur ka sawi ang a, in ti ang a, in chhungkaw in min dil tur zawng zawng min dil ang a, tlaitin dar rukah ka inbe dawn nia ti se, lo kim thup thup lo ti ta sela. In kim tha duh viau in ka ring. Dawr atangin in hawng dawr dawr anga dar ruk rik eh nan hman lo hlauin engati ngei va hmanhmawh ve an ti anga kan chhungkua leh CM kan inbe dawn in ti anga chhuan tawlawl a innei anga midang bulah pawh inchhuang anga keini chhungkua chu tlai tin CM nen kan inbia in ti anga hahipin insawi ka ring. Amaherawh chu khawvel zau zia ngaihtuah Mizoram pin hmawr tia chuta CM biak mah chuti khawpa kan thlak hlelh chuan lei leh va lal ber kan chhungkaw min enkawltu malsawmna min vurtu kan thih hnuah pawh thlan khur a nunga min lo hmuaktu Kan taksa thawi ral mai tur taksa tar min kai tho a khi lama min seng khawm tu chatuan chatuan a mah hnena min awm tir thin tu kan sual ber lai pawh thisen a min lei tu min hmangaih tu Lal Isuan nitin chhungkua biak min duh kan peih lo tlat kan duh lo tlat. Lal Isua biakah hian milian biak kan taima zawk. Zanah hian in ngaihtuah ang u. Nitin amah pawl kan kan bat a ni a, ngaite kawngkhar bula dingin ka kik hi tu pawhin ka aw hria ka hawn chuan a hnenah ka lut ang, zanriah ka ei ang. Chhungtin kawngkhar hi a kik a ni. Amaherawh chu nitin zantin hian Lalpa pawlin a hma thing hre lo chhungkua kan ramah hian engzan nge la awm ang? Champhai chhungkua hi ngaihtuah ila, zantin hian mi thianghlim te tawngtaina ber burim tui kan inchung zawnah hian tian khu chho ngut ngut ta se, in inchung zawn kha Khu ve tur awm loin reh ta der sela, chhungkaw van duai ber kan ni ang. Kan in hi sumin khat mahse chhungkaw van duai ber kan ni ang. Engvang maw? Van lam leh chhungkua kan inzawm lo, Kohhran nen kan inzawm lo. Keimahni tlat tlatin kan tla a, mi hausa chhungkua ang khan hremhmun lamah chuan enge ni insual rawn kha kan hma bak a ni mai. Chuvangin Noah nang chu chhu lawngai lut tur a ni. I nupui lut ang, i fate lut ang, i mote pawn lut ang, lawngah inchhungin in lut tur a ni a ti ang khan ho vawinia hian chhungkua te khi lamah hming an lam huna awm ti tura kan inpeihsa theihna turin Lalpan kan zatan a thu malsawm rawh se. Amen.